tuntruma rongbola chanchin kan ngai thlak tur chu seminary zirlai phurlo ti Serbia rama Stanislav chanchin ani thalai ani laya isua nena athin lung a hlan hnuin Stanislav chu Serbia rama antual chung ko hrana chuan a inhmang thaviau maya sarmon tam tak asoya ma se pastor na thokni lam ero angai to ngai lo thung chuta church pastor chuan ani chu thlakhat o tur 1 month for Jesus antia telve turin asoma Stanislav chuan kalve adu chi alo thalai te pual program ani a ani la kum somlimi lai ani to si a alukol to chu athing maya ma se pastor chuan a chan na chu apompui mai biglo pastor chuan anuam via wang ti in asoya Stanislav chuan ma se kalkadu lo ti in achanga pastor chuan ma ni ta na kal idu lo ni chuan ko hrantan ikaldonia atia ti chuan Stanislav chu akal ve tange nge a abei seilo devin chu retreat a chuan ama aya upazok mi pakhat chia a oma thalai ti zinga chetla chu fu vak donin a hrelowa ma se ani chu pastor chuan atui pui hle si ani pastor chuan Belgrade khua a kan Adventist Seminary a ikalangai ti in a hrila Stanislav ero chuan a ka upato e mai baka sikul ka kallo na chin arei to boxi a ziak le chherpo ka thiam to meu hleinem ati a ma se pastor chu mi min thiap tak mai ania angin na thu chu a khun e mawangin Stanislav anen chuan han trap dun hial ani Stanislav chuan ole ma se seminary a ka kal chuan ka hna ka chandona zirna sen so turpo ka nei lova sum khol ka nei boxi lo atia pastor chuan chu pathian in ngai to mayang ti in changa Stanislav chuan ni danga ati thindan angin chongnei le tongtraya tran alak tur thu ashila karlowa thil alo danglam tangal thuaya Stanislav chuan retreat na muna akar apak thalai chu kar dangin aron suwa ani chuan hei hi seminary a kalna tura chin chiana pakhat ani mayang a tin angai to a chuta thalai hoten en chuan football an khel hova ball lampana atlan lai chuan thing asupeka thisen chu aluang zoi zoya ani chuan hei hi chin chiana pati na ani mayang em o tin angai to a chumi hnuwa tualama achol lai chuan amita thil engemoni hian aron tlaka amit chu avung phui ta bur maya ani chuan hei po hi chin chiana ani ngei mai tlemin handam thadeu ila ti chuan ka kalange tin angai to a chuta a banking khat chu a chet le ta tlat mai hedi hian a tongtraya ole pathian hei hi nangmarua manna ani a ka kalange retreat top hunpo ka ngak lo mayang tin a chama chuti lai tak chuan Stanislav chuan a hnunglam o hian hei hi kati sakang chengem ronti ni hian a hria ani chuan chu a tha e ka kal chu pathian du zong ani si chuan ani chuan heti zong hian aron ti don em ni o tin angai to a retreat na chuan a omzui zela atnuwa chuan seminary a chuan akala aril ruwa chuan pastor na thok tur ani yang ti apom mai thailo admission te sa po hian ka lo cham nge yang atiril ruwa ma se a lo tling ve hlo mai chuta heti hian ngai to a tha e ma se personal interview na kanun le ril ruput mangte minzo huna chuan kalatla thowang atiril ruwa pathian he no hi minlak son sakro ma se ke ma thu ni lovin nang ma thu ni zokro se ti in atong traya Stanislav chuan personal interview po chu apal tlanga seminary lut turin na inziak lut veta ani Stanislav chuan zirna sen so dai tur sum pek tur anei lo chu chau ni lovin high school lama po mark amuthawak lo boka sum lama chom dol tu tur tuma anei lo ti achiang boxi ani ma se abei seilo deuh hian sum chu ama akauna alo luang luta amak po athale bok sum chu khoilama tang lo lut nge a hrelo ma se a sen so khu zo zan ani
exam te la hi a lo om thei hle a akum khatna phei chuan Stanislav chuan pathian thulam exam chu alung kham zuala campus chunga kutna tho angai awangin han inzirna hun mu malpo anei lova thiante zir hmun thuma hmun khat emovel chau azir ve man ani pathian keima du thu renga lekhazir kaniloti ishia a kei chuan kati thei to ka tha chuan kati vena in imi tran pui ka ngai ani tina tongtraya exam ziak tura an thut ve ta ka chuan azir ve chun hlir mai chu zo ani ti amu a harsalo takin apas ve tamai ani chuni chu Stanislav atan nun in thlak dang lamna ni anita seminary a chuan omin azir angai ani ti a hrechiang ta ani Stanislav chu seminary a luthar zirlai te zinga scholarship dong tam zinga atela atira zir hreve takha Adventist missionin a graduate ma cholkar klem te halom tia an konve ta hial ani zirlai thiam thailo tak ni thin kha tuna chuan a thiam sang pol kaloni ve ta hi alom om hle ani pathianin na athoka ama tello chuan ke hian ti thei reng kanei lo ti in zirlai kum somli pakhat mi chuan a soyani Serbia rama Belgrade khopui kianga biak in thar sakna tura 13 sabat tholom phal taka in thodona wangin lom thu kan soya chu mun chu Stanislav luna seminary omna mun ani khati zong kha tunchuma rongbona chanchin kan ngai thak thei chu ani